ui nei zong ban pharang le ui chu kan hmu vek to tiru voina kan zir tur hi zirlai bu som pani na ui no te hla ti ani ui no te moi le thatak chu a hming ka han hrilang che ven thiam huai sena ui fing le man tlak tak chu ui te hi en kol thiam chon hmangai na nga tak an nia mihring an ngeina em a ui ngeina mi tam tak chuan an chung komem barang hialin an chiar thin ani ui te hian infiam nuam an ti em a fil vela infiam te le tlan kul te chu an ngeina sawng tak ani a ui te hian kan lungai hmel le kan hlim hmel te hi an tha thei em a tuna thalak kan hmuang hian ui te hian infiam nuam an ti em ani ama bol mum thatak han liri la man thei ven thiam huai sena ui fing le man tlak tak chuan tuna kan hmuang hian hmeichhia hian ui a kaya bol an uma ti hian ui te hianin an omna hmuna zir hianin nuam an ti em a khoi hmuna po an infiam thei vek ani ui te hi an huai sen em a mihring te tan po hianin vek tu thatak kan ni adu changin a hram bok thin a hram dan ka han hrilang che bau ring takin a rola chua ui te hi an lung ngai chang le an hlim changin a rol an chua thin ani khati thleng kha voina kan zir chu ni a ole tuna chuan kan zir laia thupoimo te kan chiaranga uluk te lo ngai thadon nia moi thiam fing mum man lir hram rol hril ring tuna chuan ui no te hla kan lo sang